Voin trai chu khang hule marcha tebol kan en le dona abul changa to phekin min lo thlir chwa sakle vek don ya khang hu hi kasil nok noka chuan sinte te in ka chan le don ani bol ngai na tan chuan in khang hu bol te chu thil tui tak mai nya mo in lo bol ve thin don nya chuan ka video te ama sebera chuan min subscribe tu te chunga khan ka lom em a chuan in chan te in chung te min subscribe tu te khan min lo ti sak ve ulamo chuan abula changa top thik min lo clear chwa sak chin ula like te comment te share te po khan min lo pek sak chin ve ula chuan notification kha min lo on sak ve chin don nia ma se rong bol lam tui mi lo tam ki chuan ani nom ve don mo ka she thiam lu tuk thaw ma se min en chang chuan like comment share kha min lo ti sak chin don nia chuan I thil dang pok ron ti zel dona tangkai pui te in lo om takin a then chuan in tangkai pui mai theya min lo en chwa sak zia don nia chuan a chan dan hi chu a khang hu bik hi chu du dan dan in a chan theya sin lam ero ga chu du le sin te te pok hian in a chan theya ka chan lai hi ka lo record tel ve ka lo thui lut tu ka lo kat na chang ka lo shele to si lo lo ding lo sha me ro o ta tu na ta khachang ka chan zo to ta chuan in ka kang vai sul don ta ni tel po ngai lo wa frying pan hi tian in ka chuang ro wa ka ti ro pho ta chuan tu ne hanin tel om lo in ti khan ka kang vai do na ni rei po ngai lo mi zo chu me ei tan chuan in bol hi chu thil tui ve tak mai nya mo avoid deuh chan to a ka du tok chep to kan voi kher lo po kan du chuan a bol thei tewa kan voi hanin tlemin arim tur lutuk a ui enge a ui cheng lutuk tur angkha tlemin a ti zia om ve deuh leka chuan a ti min ve deuh lek bok ta mo pumpo hianin a hel tup ai ka chuan tlem chuan a ngei ka ring ani lo ti ve thin ro na han ka off to a chuan bol thei na om ta ni marcha hring po ka rot diam to a marcha hring set ni han bol phuan le swa mai don ni marcha hring ne han me big em a lang fresh top lo en ma ulamo tui mel big ngoi ngoi soda ka thaka chuanin chi kha chu engla a marcha den na hanin chi te lo chan marcha den so ma har wang hanin khang hu ne na in bil tok tur ang hanin ati al tok tur ang han ka tel to a tu na chan soda le saum chia ka tel do na kan saum le soda kha ka thak to ta a chuanin
tui khan ka toka tui khi alum lawa alum pep pep alum deuh chang khang hu khi ti ui du lo to ka mo ron phan le swa swa mayang mu nam ka ti thei tep kai pot chome tyang kanan bolan ron phan swa swa chan mi ti hlim ka ti ke em lo po hi ke po ai a bol phan vel hi nuam ka ti wang hianin ka siam thin adun om chuan mo aron phan chho lai vel tak hi nuam chaw vel hi nuam tak sudale se tel fu lo phei chuanin phan thei lo chang te hi om ve a sa umina zir lo chang te hi om ve a tianga chu kha chuanin a bola kha me har lu tuk sa umina zir lo chuan mo a be tluk zel agi chan ei thei ta ser ser ania fresh top atui khi chu ati koi to kha ni me ya do za za tel thei ka ti lai kha chu mo chuan min lo en chua sak awangin ka lo ma like le comment share zawai khan min lo pek sak ve cheu don nya o kalom em e min lo siam ve cheu don nya angai na hau khan